problem on ace tuna chuan kan soi anga mi tam takin na kan buaina pakhat ania thiam ang to ka soi kan tum dawn ni ama sabera chuanin zawna in min zaw thin tlang pui chu enti kuma kum som kalta a kum zat kha chuti zat chu ania tuna kumeng zat nge ni te ti te kum ruk hnu kumeng zat nge niang ti ang chi hrim hrim zawna kha ni ta shortcut method le shortcut loin kan chok dawn ama sabera chuan zia bera chuanin tuna a kum hi present ace hi x ni ta se kum som panga a kum tur chu kum som panga hnuwa kum tur chu x plus 15 kan tiang zia chu hei hi after 15 years emo ani in tianga ti tur ania kum som panga hmalam ti ni chuanin x minus 15 before emo ego 15 years ani chuanin x minus 15 tiangin lak tur nia tuna kum chu x tianga lak tur chu a bul thu deuh pakhat question lo en chinila question number 1 atam days of a and b are in the ratio 5:7. 16 years ago their age were in the ratio 3:5 and their present age a question ina asoi chu a le b ate kum ratio ka 5:7 tinia kum som paruk kalta a an kum te ratio chu 3:5 ani tuna kumeng zan nge ni timin zo ta kum som paruk kalta an kum tinia ama sa in a le b te kum hi 5x lo ti la b kum hi 7x lo ti la zia chu a le b te kum ratio chu 5:7 na ania a by b chu 5/7 a chu 5/8 b chu 7/8 alo ni ta kum ti chuan 16 years ago kum som paruk kaltan kum te ratio chu 3:5 ani ta kum som paruk kalta ni chuanin ratio tiang hin ziak mai teila a ya a chu 5x b chu 7x alo ni ta kum som paruk kalta ni chuanin kum som paruk kalta ni chuanin helai hi tuna kum kha x alo ni ta kum som paruk kalta ni chuan heti lam minus ani dawn wangin tuna tangan kum atangin 16 hi kan minus ve ang chuanin 3:5 chu 3/5 ni kam tianga cross multiplication in 5 le 5 multiply chu 25x minus 16 le 5 multiply chu 80 ania chuan 7x le 3 multiply chu 21x minus 16 le 3 multiply chu 48 ania across a multiply tur tin ani chuan x hi equal to veilama kan sawn chhuanga 25x minus 21 equal to an pel reng reng hin an sen an thlak tur ania minus 48 plus 80 chuan 25 atanga 21/2 4x ania 80 atanga 48/2 32 ania chuanin x value kan chawng ang
chuan 32 by 4 ania x chuan 9 alo tuk ta 32 pa a voi riat zawk ania x chu 18 ania chuan x kan hmuh tur chuan hetah x hi an mani kumah hianin kan han dah le dawm tin ani he kum chu 5x ania 5 into 8 40 years tina chuanin bh chu 7 into 8 56 years tina lo ni ta tin ani chu hei method 1 ania a method 2 na shortcut in lo chok le dawn ni la hei hi a hmami question tho kha ania shortcut in ichin mi kha chu chodan pangai hrim hrim in a tuna chuanin chodan chidang deuh hlengin kan che ranga a le b te kum chu 5:7 a tia chuan kum som paruk nuan kum te reiso tur chu 3:5 a ti bawk ta masa bera hemi te pahnih reiso hi a intluk le tluk lo kan en chinang a intluk chuanin chaw ol deuh a intluk lo chuanin tlemin a sei deuh dawn tin ania a intluk le tluk lo zawn dan chu 3 le 5 in kar hi a difference hi 3 le 5 in kar hi 2 awma 7 le 5 a pawh 2 awm chu te ni chuan hei hi an in thlahna hi a in zat chiah awangin hemi te pahnih reiso hi a intluk ta ni chu te ni chuanin siam dang lam pawh ngai chuang lo a 2 hianin 18 16 zawk kum som paruk kal ta kum kha han divide zeuh lang 8 alo chhuak ta ni tichuanin a ace chu hei a nia hei b nia hei an present ace ane hei hi kum som paruk kal ta an kum te reiso ni hei tunan kum te reiso ni tunan kum te reiso 5 hi a kum ani ta chuanin 8 nen hin multiply la 5 into 8 chu 40 alo nia chuan BAC 7 into 8 56 years ho ni chenami apangai kha chuanin minute ni thum bel mi molai chuan hei chu I thiam da te chuan minute khat pawh ting manglawin a chaw zo ngal vek the ni ting ang question hrim hrim hi chu hei hi a question method 1 kan chaw na pakhat zo khania an en bang bang pawh hianin a in tawi hle em em ni hetiang hi chuanin hun rei tak kan mamawh dawn chu wang chuan hetiang ang zo sawi kan method hi a exam tur te tan chuanin thiam chi zawk ani question pahnih na lo en chin leila tuna mi tho hi ni dawna tuna chuan 18 years ago the ratio of A and B was 8:13 their present ratio are 5:1 what is the present age of A hepoi hmami nen khanin ang renga a khwai a number dang lam deuh tina ne mai kan chon dan tu chu shortcut method hlirin kan chok tawnga present age ratio chu 5:7 ati A and B ati bangin hei hi A kumania hei hi B kumani chuanin 18 years ago ni chuanin 18 years ago an kum te ratio chu 8:13 alo nia tichuanin ni chin mi ang khanin an ratio te pan hi a in tluk le tluk lo equal ratio ni le ni lo kan en liang chuanin 5 le 8 in kara hianin 3 a awma tla a 7 le 13 in kara hianin 6 a tla thung ani hei chu an ratio te en tluk tawh lo tina tianga hei chuanin
tiang anga chi hi chuanin a in tluk turin an ratio te hi kan siam dang lamang chuanin hetah hianin new ratio lo ti taila an new ratio tur chu 5 at le hetah chungjok an mani pahnin chhawna 5 le 7 in chhawna hi true ania 5 atang 7 atanga 5 bai chu true ania 13 atanga 8 bai pawh 5 ani chuanin hei hi kan cross multiply dawn ta a an present age chu 5 le 5 multiply la 25 chuanin 7 le 5 hi multiply le 35 hei hi a tho hei hi b tho kha ni chuan 2 le 8 multiply la 16 chuan 2 le 13 multiply la 2 le 13 multiply chu 26 alo ni ta a chuanin tunah chuanin 26 le an in chhohna hi 26 16 le 25 in kar he 9 a tata hetah pawh 9 a tata equal ratio lo ni ta chiah ta hei hi chuanin a hma mi kan chaw dan angin a in chhohna hi 9 ania in tlukna hi 9 in 18 hi an sem zewila true lo ni ta ni tichuanin kan chawk thei tawng an new ratio zawk hi kan en tu nia present age hi a present age chu 25 ania chuanin kan hmu chhuat 2 nen hin multiply tur ania 50 years ania chuanin a question khanin a min zawta a tichuan b zawng ve duh tailang kan chawk ve hrim hrim mai ange b chu 25 11 35 into 2 chu 70 years tihna ni mai 16 le 26 zawk hi engwang nge kan hman lo kan ti chuan question na min zawn ni lo question khan present age kha min zawta present age chu a chung zawk ve ve hi tihna nia chu wangin a chung zawk atangin kan multiply tihna ni